Hei he lamah hian nula phone number a rukin a lo ziak a. Tichuan hming kan lam zel. Rualin kan zavaiin kan awm hmunah lo thu ang u. Thun awih tlang khawp mai. Hei vawiin kan khual lian hi ka hming an pui chiah lo nia Malsawm Tluanga ve tho. Hrawm ka ti em em a kei pawn ka zak ngawih ngawih a. Tak tak a kei pawh hei i kan vengah hian zpm unit ah hian President aw Vice President ka ni ve a, a lo hriat atan a ni hnen atang pawh hian cheng zanga te dawng turah han in ngai ila i lo beng ang u. Tunah inhlanna hun han nei nghal ila ni. A va remchang ve le. Khatiang kha mipui atang pawn inthlahrun miah loh tur a nia, a tlem lua awm lo, tam lua awm lo tih kha hriat tur a nia. Hei Pu Chhuanawma nen khan kan inbiakna rei tawh a, hemi Jubilee ah hian mi rawn telpui thei angem a tia, Aa theiawm tak ka tia, a va lawmawm awm ve a tia, ni e ka tia, umm a tia, e ka tia, aa a tia. Tiang kha kan han inbiak dan deuh chu ni mai a. Mahse inah khan ka thleng ta miah lo leh nghal a, ka thlen in kha a hran daih tung em hming kha ka hre tawh lo. An tawng duh em em mai leh nghal a, ka thlen in pa lah kha radio radio off theihnghilh ang par par a ni. E e aw ka tiang kha in thlakhun reng reng lo tur ka rian awm ka tiang a nih dawn chuan ka rian awm chhung ka ding pei nia tlangval pakhat kha an piang thar hri awm mai mai sin a ngawi vang vang a Pathian hian Setana pawh hi ngaidam thei mai lo maw ni an polite mai mai kawng chhak kawng chhak atangin Zuala an rawn tia muang changin ei ang hmiang an chhungkua kha an han inren mai mai a pa khan a fapa tarmit bun kha mama eng mai melh lo lai chuan bun suh aw thiapa tunlai hi i van reh em em enge awmzia ang te a kan au reng peih bik hleinem hei Bawiha zui he lutuk zui tihna lamah i hmui a zum zo vek dawn alawm a ti a, tiang chu chu pa khimaw kan lo bak ang tih a bial leh vek mai lo. Ruai thenah te khan an dawh hnem awm mai mai sin mipui ho khan fatu sa sem tur emaw te khan Neih kha neih lo ropui sia a thian te ta meizial kuhva te kha dil a hrat ropui sia a thian ten rual ban an ti tawp. An pa fa kha an han inbe khat mai mai khawp a, a pa khan mama khawngaih len bo vang vang a te ka nun ka sipai chan thu hrilh lo che ni. Inbe khat awm. An kurtai her te kha an han her sual nasa awm asin. Kut zungpui tiat ei tur chuan thei thur ngam fe ni a. A piang thar a, thim a ta eng ah tih ziak a, a hnuah a da leh sia eng a ta thim ah tih ziak a. An school te kha an han zir zau mai mai, B for banana bawkbawn thlengin a ni thei. Hmun dangah hian nia program ka neih hian hei Vawi khat din hi ni deuh tlangpui a, a tlangpuiin mahsela rawn kal vek vek ah chuan vawi hnih din kha chawhma leh chawhnu kan ti ta. A vawi khatna chu tunah chuan eng pawh nise lo duh tawk phawt ila in mu thlu dawn tlatin ka hria. Chawhnu lamah a ai pawrin sa te kan ei dawn hnai bawk a, kan ti leh dawn a ni aw. Awm e. Nei par na le. Nei par nalh khawp mai ka pi chu. Ka va lawm awm em. Tiang ka la hmuh phak ngai lo ni hi a. Ropui hle mai. Nia. Tianga thar siam chawp in hawn tir te pawh i ropui ve lo ang tiraw. Nia. Bo nge aw. In sem tur ni miah lo nei keimah mi pek ni. Ka ubi chaw kha ka rawn kalpui a, mi rawn kalpui hman angem aw naktuk ah hian zubin an lawm dawn a ka tia. Ka hman lo anga ti tang tang a, amaherawh chu ruai kan chhe dawn ka tia, e ka rawn kal ve ang ruai kan chhe dawn chuan a tia rawn kal a, ah thank you ka lawm tuk kan nunga mi ten min la pe lo a tikhan kan chhinchhiah deuh thlap thlap zel tur ah ngai ila ni. E a van ropui em ruai the hma chu e pu kir tur che ka nei miah lo pawi lo tawh a nawi te han nei la han inkir ila that telh lul nen amah erawh chu pawisa nawi nei loh te pawh i lo tha zawk ania nge rawn kal zel tawh u mihring in a pek tawh chu mihring in la let tawh suh se a van ropui thin tak em. Lo la nghak fan ve deuh rih phawt dawn hian ka ti mai mai ka tak tak a van lawm awm em saw ta saw ka mikhual pa rawn kal a saw saw enge rawn tih dawn ka hre lo a tukinah zik hlum hel deuh min hmeh pui a. Tawng char char mai a, nupui te bulah bak kan kan thu ngawi reng tawh mai ni ti mai a ni chu. Ah. Hmm, mihring in a pek tawh chu mihring in la let tawh suh se. An chawhmeh te kha an chhe awm mai mai sin. An thenawm pahin thianpa tukinah eng nge in hmeh a tih in reh theih hun a in hre ve mai ang. E ti nang i hlawh a ka hre lo reng reng che. Pathian thu te kha an hre lo mai mai sin. Pulpit ah thu sawi ve a Tirhkoh Paula'n nitin ka thi a tih fiam thu ang deuh khan a nuih theih aw, a nuih zel theih tiang ah khan. A kekawr teh te kha chhe tawh awm asin, lui kamah khan rubber a lo pawt fan a lo pawt fan a, thianpa ngei ti a an ti, ka kekawr teh ka su. Thianpa, vawiin kan mithi chu engtia thi nge a tia engtia thi nge a tia a muhil kha an tlai tho zo lo a te a inngaihtuah vung vung a, a van rit awm em em. A beng te kha chhiat awm asin, a thingpui in tura chi an al sak a, hre miah lo. A nupui ruk te kha an han innei rei lo mai mai. Thianpa Huang vat vat teh u thusawi hriat thei loh. Thianpa in nu chu khawi khua nge ni reng reng a tih ka lo zawt hman lo reng reng. An chhungkua kha an hmel chhe awm asin. NLUP pawn pe phal lo. A chhan chu an lo in to del anga an inthlah pung ang tin hlai. A fapa sual deuh mai kha piang thar ve hlauh a, van neih thlak tak maiin a pan a sual leh hmain a vaw hlum deuh. A fanu kha a piang thar ve a, a pa khan love song sa tawh reng reng suih i piang thar tawh bawk se mami tia a pa awm loh lai khan Sui lunglen zual changin a ti a, a pa rawn lut thut a, Pathian lama sui lunglen eh Bawihte i pan a rawn tir che mi? I rawn fel tak em? Kung enge? Eh Tlai sek man tur te hian nei lo phang e aw. Keimah vang te khan i lo hil i lo hil lul palh ang e. A thian ten awm mai ang tiraw tih dan awm mai ang. Motor intisiam thiam deuh mai khan mechanic ang deuh khan a insawi ve a, thiampa kan motor a chhia a tia min lo siam sak te tia a intithiam tawh lak lo sia a acid kha zuk liak a tian awi bawihte thawhlawm ang lek a i ngai ni maw a a rawn thawh ni deuh berin ka hria. An la khun duh ang reng ve. A hallelujah rau lo em mai a fiam chu tho lai chuan tiraw. Englo in hei kan rawn kal khan dar sarih ah kan rawn chhuak a, dar kua ah kan rawn thleng a, darkar thum vel kan rawn tlan a. Oi bawihte i van fel tak em a, a hman thei ngem le. Dar sarih ah kan rawn chhuak a, dar kua khan kan rawn thleng a, darkar thum vel lai kan rawn tlan a, two wheeler in kan rawn tlan bawk sia. Khawngaih takin min hrethiam ula, chaw kan ei nghal duh bawk sia. Chaw kan ei khan chuan dar li a rin hnai ang a, kan tlan hun chhung tur nen. Chuvangin kan duh tawk phawt mai ang. Aw, inzavai chungah lawmthu ka sawi e.